i shengin chan china hriat nuwa chuan a thin rim hle a anu le pa laka chu tianga che tho tu chu shem ngei tumin a thom hno thlak sok sokin anin chu a chhuah san ruta ngala anin kot loka lola om reng kin an chuan konga hi sheng local phe hmu chuan a assistant chu ho masa tura shilin an thil ti dan vel po a pi beng thleng lo tura shil non le in i sheng lam chu rang takin a pan ngal i sheng po in jawu lo be mekin an kalna chin te lo chhui tirin a shila chuti lai chuan a hma a kin an chu ron lang thutin alaka ba anei thu te arun soya chole sak ngei tur chuan a phut vele tatlata i sheng po chuan ati boi reng lo nan ti ni om takin jawu hne na chuan an mani ya kin fapa chu lo ching fel mai tur a shilin ama chuan kin an chu amazon birani ti she ho lowin a som na chu a pom sak le ta mia ahma anin mu na bara thau khan kal le in kin an chuan ni sheng chu angai ven tak zeta alaka changin amit chu ala son lei thei me ulawani an ti ti na chuan ni sheng po chu in hong ve ta hle a ala mu ngai lo mi pa nen anin nei na tura an lo ra man to chu ron su tin anu le pa te mal phau le thin rim taka aron siam dan te soin chu mishing laka a thin rim zia chu a thup thei me ulawa kin an chuan ani angnula hnar phal thei tu chu mol alo ti ru hle a ama ero chu awa nei pha thei ti ero chu a shetel ran thawe in hong taka an ti ti lai chuan kin an a thian pa pakhat mi phung lung ve tak chu aron lang ve hlol kin an chuan alo ngei ru hle a phone call a don le taka chuan beturin pon lama chuan a in thiar fi hlim san le ta phot jawo te lampo chu kin an assistant chu ama emoti in bodyguard ral ho nen chuan a motor lo ti dingin an lo soi sa chiam maya kin an assistant la chuan a hret hiam lowin a lo twar ve tlok tlok mai kin an a phone hmang zo chu a bul loka a chan pa kha aron tlu deuh hnuanga makti mil zeta a en chuan i sheng lam chu ko kin a hek zom zata bara valu le chuan i sheng chu lo roi to hle in ama lo hnai tuma piang chu a lo tlo deuh nok zela tu ma po chuan an hnai thangam me ulawe chuta kin an chuan zoi muanga pan phein i sheng rui meng phi chai po chuan a lo mel ve chata ma se a lo tlo ve ta hau lawe in en dun rin ronin kin an chuan zoi muanga hnain a mui chu a zu to sak de de a i sheng zok chu ron che shutin kin an po chuan pom zui nolin pon lama a chwa puya a chan pa po chuan makti takin a mel liam ve tangot pon na thlen chuan a assistant po kha lo om ve der to a hmai te chu khemin a por deuh phung bok nen kin an chuan a chana zot wata ani la chuan kong laka miswal om khomin an khoi ron ringoti a sha chuan ne patile in rampo na a thon chhuak hial du do na sha in a tlok sal pal thu in a chang tangot kin an po in ye sheng rui noi ze chu motora dalu zuin an in lama shwai ho du vyang ma se an om na soi tur po a rui to nga in a in lam zo ka shwai ho chu atum tangot an in a lu pui chuan ha thok te chuan a hnung lama changin an lo soi zui zata kum tam tak thok to an ni bok nen pon lam mi aron shwai lu o man shangai si lawa an lo phurin angai zong ni nge ya nga yin an mani to ka nuam man lo ti ve hle a kin an chuan ni sheng roi zet chu sofa a chuan mutin midang khoi po chu phal lo chuan a mai shuk na tur vel po alak ti ra an ron da lai po chuan a pi hne na engma thlen lo tura lo shilin thatak chuan o ti ve ma se an kal son rol rol chuan an phur tlang bok nen a pi personal secretary chu phonin an shil zui ngala an ni lam po in makan lo ti in an pi berbeng a thleng zuya ani thingpui lo in lak lo bok chu a tupa in nula a shwai ho ti a sha chuan a hak zui ngal that hial kin an po chuan ni sheng mai chu shuk tuma bein ani la alo tal ve seka tho hoka melin tal to lo turin a shil zuya a hau chapal chuang lawa a thu soi zom lo ani chuan a shem tur thu chu a soi ngota i sheng chu aron thu chuak ta hlol kin anan nui suka alo en lai chuan ron mel run runin
a thu soi ngai thla ni chuan a shem don lo thu nui pa a lo soi le chuan amakin an zawk chu sofa a bot lutan noka a oma ala se sak zuya kin an po ang zwawin I sheng chu a le thala a hmeichhe si a rova ve deuh chu a du dan tak ala ni zui zela a hnai hret hret lai chuan I sheng zawk chuan a cha thlak san le tadai atuka a har meu chuan kin an khuma alo mu reng to a dan chu a hre thiam lo viau nangin kin an chu ron lutin a ron chhai deuh ti a thil tia mo phurna la ngei tur ati in a oma a sena thlang kul chu a ron hmu zuya I sheng chu a zakin a in thla hrung ru viau bok mo phurna la tia engtia tivak turin nge adu ang ti angai to a poisa lame mo ni zawk tia a zole don lai chuan chulam chu nakina soyang ti in breakfast ei turin a hruai le tadaya ei turla chu a do zonga shebok si lo nen a siam tir hnem hle a I sheng chu anui to plei thei meu lawa a chome du zong tak tak chu a ban deuh mia me a kin an po in hlim mel takalo thirin an ei zowa a thla tur thu soi ma se I sheng chuan ama a ho thei thu chu alo soi ve tla thung in lama I sheng una pa te zinga mi I shingin chu phur takin an ina arun ho a farnu tan chuan present ron hon sak nuala I kianin a hmu ve le chuan a chap der nga la shingin po chuan arun ngai ven thwai engwanga chap nge ani ti a zo po chuan engma ani lo thu shilin a soilok du lawa a hnu dewa ero athlawang a ho sak tur zia a sha ta ka chuan thiam tak le I sheng hek ni cha si lo chuan a laka a che dan te chu do tam tak nen belin a pu cheta hle a an piano tumdun chuma po aman aki ron thlak thu da wanga a me boya wangin mipui ma a amwal phom pha zia le a za zia te chap der zoi zoi chunga shilin shingin I sheng la mulo le la shi ho lo chu alung oi lo kher mai ring taka hi sheng chu ko zuin I kian chuan zan lama alo ho lo thu soi pa a thutle ma zong a bel le phei chuan shingin chu thin rim to takani chuti lai chuan I sheng po ron lut ve in an thom chu a ron hre phabok nen an kawem ni ti in a ron mel rana a una pa la chu alo thin rim bok yu kian do soi te chuan a hne ngang bok nen I sheng chu a hmu phat atang chuan a ho ngal em a I sheng la in I kian bum kwal thei lek chu alo ngai poimo du bik der law ati dan ang che a chang let ve zelin a rom lam chu a pan san ta da ya an thom ron shapha anu le pa po ron langwatin chin chang a ron zo chuan singin chuan thin rem takin I sheng om dan chu alo soi ve bor bora zan lama alo ho lo chu anu chuan chan chin ron soi vek thu lo shil ve hmakin a una pa in che ta ka I sheng nga ya una nuwa hial adu lo thu a soi ta ka phei chuan anu chu thin rim hle in I sheng thlawang chu a ho ve tata atak sa chak lo na bok run chuak le in a khu bor bor nuwa aka changa thirun chuakin ni khoshe lawin atluk pha ta hial rang taka boy pui ngalin I sheng in thak zo run chuak po in anu sofa engma she lawa an lo ompui chu mu in rang takin a run pan ve ngala ma se yu kyan chuan a khoi ma hawa lo dangin anu te I chu tianga om chan chu ama wang chaw ni thu lo pu in alo om ma chuan he tiang em ani ngai lo dan te soin a thin rim em ma shingin la alo chong ve thwai bok I sheng chuan an ni chunga tan ma ngai lowin apa hne na chuan anu chu a enkol thei thu shilin a unau te pahnih la chuan an lo ring thei der lova a to po phal lo ma se I shengin apa mela ti tak zeta anu enkol dana sha thu le a har chuak lo ani chuan a man mu a phur vek don thu a shil ta ka phei chuan apa po tho hokin a fanu chu khoiti ra phal ve ta I sheng chuan rang taka anu chu thu chilin a man ro nei ang chu a boi pui zuya anu taksa a de don lai tak chuan a una pa te zinga mi tho doctor yu bai chu ron ho ve lolin a mi shat ngai po ni lawin anu an lo khoi tur chu khoi lo turin a ron au chota I sheng chuan ngai twa du lawin ti tlanga tum chu shingin chuan ron phi tho nolin I sheng chu a thin rim hle a hoi chuak chu yu bai zok chuan run beng hoi sokin rang takin apa po a run ding ve zat
yêu bai chu vin thotin kum tam tak an hlo to a unang nu ni ti thin rim taka aron shil chuan a farnu a ben na kut ngei chu melin a in thiam lo mel na sa hle a shat lo thu soin I shengi ro in engma thu chiang she masalawa ku tarun thlak ringo chu alana hle yêu bai zok chuan anu chu bai pui zuin adin mun chu a thalo hle doctor thiam tak an zon mu nge ngai ni ti bak apa shil tur nei lawa apa la in an theina zong zong in an zon to thu le an la mu thei lo thu lo chang ve bokin I sheng chuan apa ne na chuan anu chu voi khat chau en ko tir phal sak turin angin le midang chuan lo rem ti vak lo ma se apa chuan I sheng tum ru na a mu in ti thei engi mutak anei be se in anu khoi tura arin thu chu a shil ve le midang chuan apa thuan hial zo lo bok nen I sheng du dan angin anu chu boruak don tir turin atol hlat tir hloma chumi nuwa chuan ram muldam doi wang le hlutak churon phorin anu en kol nan chuan a hmang zuya chudam doi po chu yu bai po in lo sha in I sheng in akol thei chu makati in anu chu adam nge ring ve ta hiala anu ka a chuan pe in engtin tin emo a taksa vel chu song bolin rewak lawa mi si po chu aron khu ta that thata thisen bok ron khu chuak la in yu kyan la chuan anu te chu a that thei tak nyal don ti in lo chap ve boka mase rewak lawa a mi churun mengin aron har chata hle I sheng lom lu tuk chuan a kut chu wan chotin a mi tui po chu atling ve kyaw mai mangai na mit ne na enda na haimo si lawa atan chuan anu chu a hlu ve hle anu po chuan afanu chuan achunga enge mutak ati ti sha in alom zia chu a shil let ve boka yu kyan bok chu ron tla ze ve le thwa yin I sheng le anu chu ron ti sang ngal ti in I sheng chuan nge mel ta ka enin anu ne na chuan damdoi thatak siam tu ra a chwa tur thu so in akal san ta ngal an omdan adik lo mel hle ya mi si in a sha chuan a pasal chuan thil thleng te chu kim chang takin alo shil ve ngala chuta chuan anu chu thin rim na in a khat zawa ni ber an fanu kum tam tak an mu to lo hun har sa tak tonga rei tak ombo to an mu ki rani alaka an che dan chu lom lo hle in thingtlang lam mi ani awanga an lo mu sin na zong zong te po chu a hwat pui hle zong muwa ngai dam di la shwai ho tura shilin an ti lo ni chuan nu ti ya kaule to ngai lo turin na takin a hau ta shepa I sheng chu a thanat pui hle I sheng po ador pakhata kalin anu tan dam doi cha tur angai to saka ana thokte zinga mi chuan kin chung kolama changa order chanem takan don thu lo shilin I sheng chuan kin an ni chuan aman chu lo double zel turin a shil zui hmak dora changa a holam chuan kong sira mi pakhat mang ang taka chan pui tu doctor au hi awa mu mi puin lo hual bokin abul loka peter pakhat heart attack ni om takin atlureng boka I sheng chuan in ro shehle ma se api po hetyang wanga boral ani dan te ngai to in a hun taka omni se a chan thei nge ringa chu wang chuan chu tia shi om twara om chu kalsan a har sat ve hle a kalsan thei tangang lo bok ami pa chan pui tu nge ne lo awla chuan alo mu tlei rol bok nen doctor ani ring lowin khoi chu alo phal bik lawa ma se hi shengin thin rim taka a pui thei thu a shil ta ka chuan a phal sak ta sham ambulance ron da thleng lo bok nen man mo taka en kol nge nga ya a man ro a te mangin engtin tin emo a boy pui zu ya reipo anin boy pui ma chuan a mit churon che in aron meng ta siar siara van rama har chwa ka hial in nga yin I sheng chu awan tir ko mu le nga la atu panu pui nei lai mu man lo le atu chuan tur te apom man lo chu ain chhir thu chu asoi ngal mul mola ana thok pa chan pui tu zonga au pa khan ala thi lo thu le nula chuan a chan pui thu soya aron soi ta ka chuan engtin tin emo aron har ve le ta hlol le I sheng ne na chuan lom thu soi mul mulin ani omlo se adin mun chat lo dan tur te she thiamin I sheng la in lom thu soi ngai lo thu le adam cha chu a lom tok thu chu lo soi ve bokin a ril ro cha ti in atupan nupuya tan Peter chuan alo ordu hle
doctor te pawh rawn thleng chawp chilin a din hmun te en zung zungin a lo tha tawh hle a nula first aid lo pek dan te chu fak ve hle in damdawi in lama incheck chiah ni rawh ngaia ti ve thunga an kalma chuan ni hring hnenah chuan Peter chuan jachi hlutmel tak hi pe in nakina amamo ani phot chuan atana omve reng don thu a hrila ni hring chuan thisatle ani lo ti sha in lak du lo viau ma se anor lui tak tlata chuan a una pa yu bai zokin aron ko ta ka chuan nyalna hun po a om ta lo Peter te po chu damdo in lampanin an kalpui ta dai boka yuba yan aron hmeichhe chu ye hring chuan makalo ti dewa ma se yuba chuan anu damdoya pe kha an rama ramhmul damdoi lian le thaber ku chuak ani angin chumi bora a om ngei ringa ron kala lo ni atthilh ti awang te khan ngai dam dil ngal bokin ye hring chuan ngai dam dil a ngai lo thu chu alo shil ve boka adu ani phot chuan yuba chuan beng ve turati in a indo rana ye hring po chuan a ben tur thu shilin mai mi chhing mewa a indoran lai chuan nui hakin a chala chuan anur ta zau zoka angai dam thu shilin a thleng le ani chuan a hlo om to tur thu te wang takin a shil let ve a anu le pa ten an ngai to bok nen ho pui turin a som zuya ma se yu bai phone chu ron ri in na man mo thlak taka an ron ko le ta si a tha thei don lo bok nen a farnu nei chhun adwat em tan chuan bazar na tur a credit card an rama som chau om limit nei lo hial black card chu pe in shopping mall a adu du lei turin a hril hnuwa nial man hau lo chuan a kal san zuya i hring po chuan en wang wangin a lawm phian mai